le ngai thatu te akasa in chebai le ve ko le man la hian ram hla taka lal ram pakada chuan Lalfanu mel thatak mai odeti hi a uma Lalfanu odeti chu lal uiliam le lal nu hil te ka ti te fanu nei chun ni in anu le pa te chuan an duatin an mangai em a Lalfanu odeti te lalram chu lalram ro pui le hausa tak mai hi ni in achunga cheng mi pui te po chu an lalrama chuan lim tak le thlamwang takin an cheng ani Lalfanu odeti chu Lalfanu ngilnei le zaidam tak mai ani wang chuan an lalrama mitin te chuan an ngaina em veka ama po chu mihlim thei tak mai ni in pon lama hankal chua vel te chu anwam ti jong tak mai hi ani a lal in pon lama a han len chua chang te po chuan an lalrama mitin te chuan ama chu an lo lomin thatakin an lo dong song thina chu wang chuan Lalfanu odeti chuan ani tin nun chu lim tak le nuam ti takin a mang thina ni ma che chutia lim tak le ral muang taka an nun an man holai chuan Lalfanu odeti kumchom baruk na pian cham alo thlen chuan thil thalo tak mai hi alo thleng tatlat maya doi thiam chuan tak mai rutba da chuan Lalfanu odetin lal thu thlenga ro chun tur chu alo thik em mai hi alo ni a chu wang chuan Lalfanu odeti chu an lal rama tang chuan ada bo theina turin alaka chuan dark magic amang ta a Lalfanu odeti chu Vatawk achan tir ta dai mai ani chu ta tang chuan Lalfanu odeti chu Vatawk ngilnei le zaidam tak mai alo ni le ta a ram hnuai pil ril tak mai mun biru taka dil pakata chuan a chenga chuna chuan Vatawk changin zan alo ni vele chuan mihring pa ngaya alo chang vele thin ani Lalfanu odeti chunga an chia chu li alo ni a mihring pa ngaya alo chan le theina turatan chuan mi pa tu emo ama chu mangai na dik taka ron mangaya atana in pumpek vek huam chunga aron fo chawin achunga an chia zong chu li in alo om le theidon chawani ma che Lalfanu odeti chu ram hnuai pilril tak mai mi tu ma ina an tlopo ngai zen lo huna chuan Vatawk changa dil mun biru tak maya a om miaw wang chuan chung thil chu alo thlen a be sei om lo hle a chu doi thiam sual tak mai rotba da chuan a hria chian awang chuan engti kong mai in Lalfanu odeti chu a an chia laka tang chuan engti kama azalen the a ring lo burani Lalfanu odeti chen na ram hnuai changa mun hlatak maya chuan lalram pakhat hi a oma chu lalrama chuan lalfa pamel tha le huai chen em mai direka chu a oma Lalfa pa direka chuan Lalfanu odeti chanchin mi ten an soi chu alo sheve ta a Lalfanu odeti chanchin chuan aril ru chu alwa khatin englai mai po chuan Lalfanu odeti chu angai thwa da chara chu wang chuan Lalfanu odeti chu chan chuak tur le a an chia laka changa zalen tir tum chuan an lalrama tang chuan akal chuak ve da top mai ani Lalfa pa direka chuan Lalfanu odeti ta na mun chu shemia lo ma che mangai na dik tak thinlung pu chunga azung ani chuan chulai mun chu engti kongi motalin azon chua the nge ain be sei tlata chu wang chuan arin thuin ram hnuai pan na kong pakhat chu azo ve tangota ni engi mozat ram hnuaya chuan akal char hnuwa chuan atopa chuan Lalfanu odeti ta na mun dil omna chu awatheng ta hlol maya dil kama chuan a chauto awang chuan a chul ha dam ta a dil chung chu awain chuan dil chunga chuan Lalfanu odeti Vatawk changta chu awa mutange ipokani
Lai alo ni alo tlak vele chuan Lalfanu odeti Vatawk ka chang ta chu vaw kam lama chuan aron hleu phei ta a dereka hmu lai nge chuan nula hmel tha em alo chang ta a hmel thatna chuan dereka chu azial a vek maya Lalfanu odeti hna chuan tungei ni ti in a han chu ta odeti chuan Lalfanu odeti kani e doi thiam sual tak mai rotba da chuan Vatawk a hian min chan tirin he dila hian min tan tir ani hi he ka chunga an chia hi li alo ni theina turatan chuan mi tui emo in mangai na dik taka min mangaya kabianga min fo chawin ka chunga an chia hi li in alo om thei tu na ni ti in lungai mel takin asuita a Lalfanu odeti thu soite a han ria ta ka chuan Lalfapa dereka chuan odeti chu a khunga yin a riru zong in ama chan chua du na alo neya odeti hna chuan Lalfanu odet keiman ka chan puyang che engdin huna bo ding mala kadam chung zunga mangai reng tur che in ka intiam ani he yan chia la ka chang hian keiman ka chan chuak nge yang che ti in a intiam ta a ti chuan chumi zana chang chuan Lalfanu odeti le Lalfapa dereka chu dil kama chuan thudunin hlim takin an ti dun thina an ril ruwa an ve zong te an nuam ti zong te le an ti chak zong te in ril tunin hlim takin an nun chu an mang dun ta a ani telin an mani po chu an lo in ngai na chotin an lo in po zwal tel zel pokani Lalfapa dereka chuan Lalfanu odeti chu doi thiam chual tak mai rotba da an chia la ka chang chuan chua chalena rotba da chu ne nge atum ru hle maya zan khat chu thlaeng moi tak mai hnuaya chuan Lalfanu odeti le dereka chu lim takin zan dang ang bok chuan an ti dun le ta a chu zan thlaeng moi tak mai hnuaya chuan Lalfapa dereka chuan odeti hna chuan a hmangai na chu puang chuakin a hmaya chuan dimte in a han fop ta a chu vele chuan an bul vela chuan chhumdum em mai hi ron jingin doi thiam chual tak mai rotba da chu an hma chuan aronin lan ta thut maya Lalfanu odeti chuan ama chan chuak tu tur mipa chu lo tong to in achunga an chia chu li animai don ani ti alo ria da wang chuan aron thinjim ngal a Lalfapa dereka hna chuan nang hi engwanga helai hmuna hian ronin lan nge ni engtiang po in tum mala he nula laka ka an chia hi nang hian iti che thei chuang lawang ti in aron in ro sangal tu na chu vele chuan Lalfapa dereka chu galkunga pitar pakhatin silver ngun nam apek nen chuan doi thiam rotba ta ma chuan waisen takin aron ding chuak ve ta a doi thiam rotba ta nen chuan nasa takin anin be zui ta ngala Lalfapa dereka chuan magic thil ti theina engma nei ve lo ma che waisen takin a silver ngun nam nen chau chuan doi thiam rotba ta dak magic chu a thei angin alo belet ve char ani doi thiam rotba ta dak magic chu achak awang chuan Lalfapa dereka chu alo in veng reng thei don to lo ni in alanga chu wang chuan Lalfanu odeti chu alo mang ang a ti thei engma dang ane chuan lawa wang chuan a thin lung chung ril bera changa mangai na nen chuan ring taka au chuakin Lalfapa dereka chu a thei to pa rotba da chu bele chang turin alo fui mola Lalfanu odeti ole a fui na re chuan dereka chu waisen na le tumru na nei thar tir le in ama zung a in alo chak thar le ta a ti chuan doi thiam rotba da lama chuan chak taka tlan phein a thin zona tak chuan a silver ngun nam chuan a chhun ta a
doi thiam rot ba da chu thin rim le na ti tak chung chuan ring takin a che rong ronga a hliam tur chu anat em awang chuan dereka chu beile tur a to lova chulai hmuna chuan a boral ta ni doi thiam rot ba ta ne aloni ta ka chuan Lalfanu odete chunga a an chia chu kumkhu atan li aloni ta a odete chu Vatawk ani na chang chuan mishing pa nga ya lo chang le le in Lalfanu pel chatak maya alo chang le ta ni an chia la ka changa Lalfanu odeti alo zalen ta ka wang chuan odeti le dereka chu an hlim dun a an pahni a anin hmangai na thiang hlim tak mai chuan doi an chia chu li sakin zalen na an chunga chuan alo thleng ta ani ti hria in an pahni chuan an lom dun hle ani ti chuan chumi hnuwa chuan Lalfanu odeti le Lalfapa dereka chu Lalfanu odeti telal rama chuan an kir dun ta a odeti nu le pa te lalti nu pa in an fanu dam taka alo kir le an lo mu chuan an lo lom a an lal rama mi pui te po chu an lo hlim tlang hle a lalti nu pa chuan dereka chu an fanu chan chuak tu ani wang chuan an thei top chu a lo dua tin thatakin an lo dong chunga chumi tu ka chuan an fanu odeti dam taka alo le li awanga an lom na chu lanti rin ro pui takin alom na ruai an buat saya chumi ni a chuan an lal ram pum pui chu an hlim tlang hle ani Lalfanu odeti alo le ta changa un rei wak lawa chuan laltenu pa chuan an fanu odeti le Lalfapa dereka te in le na chu an lal ina chuan ro pui takin an buat sai sakta a Lalfanu odeti le Lalfapa dereka te chan chin chu thon thungai nom tak mai alo ni chun zom ta zelani ti chuan Lalfanu odeti le Lalfapa dereka te chuan an lal rama chuan fin na le khongai na in ro an rel du na an lal ram chu alo ro puin alo hausa zual tel boka dereka le odeti te ro rel na hnuaya chuan an lal ram mi pui te chu hlim tak le ral muang takin anom ta zelani ti chuan odeti le dereka chu nupa in kobrem tak mai ni in anin hmangai na chu jingni chuak engmoi tak ang mai in englai mai po in amoi in aparvul rengani ole ka thon thu chiar atop thlenga in lo ngai thla ka wangin in zawai chunga lom thur ka choile e tuna chuan bible chang toite kalo chiar le lukange thu fing te bung thum chang nga na changa chang som pani na thleng hi kan chiarange I thin lung zong zong in lalpa ringla nangma hriat na a in nghatsu I kong zong zonga ama hri ringla I kong te chu a ko mu zelang che mani ngayin in ti fing su la lalpa chu chi la sual kalsan ro ilaya tan thisel na anianga iru atan thling ani ang isumin lalpa choi moila ithil lo pung ma saber zong zong te nen ti chuan ibu in chu alo khat liamanga isor khur chu wain tharin alwang liamang ka fapa lalpa thunun na che ngai nep su la ajil haw na che ning hek su lalpa chuan a hmangai te chu ajil haw thina ni pa in fa aluma piang te ajil haw thinang hian he bible chang thatak mai hian kan thin lunga thu soi theu che kan ril ruwa vung rengin ataka kan nuna nun pui tu ni kan va in kan lo tum theu don ni a